Tun tumah hianin Mizoram Polytechnic Lunglei ami an campus fanna te kan han buatsaih dawn a, kan hun neih dan a zirin an campus hrang hrang te kan rawn fang dawn a, tuna kan hmuh lai hi a chhim lampang atanga kawngpui luh chho a an building lo lan dan te a ni a, helai khi Office of the Principal Mizoram Polytechnic Lunglei tih lo inziak a, chuan kan han fang kual vel dawn a, kan video te tawp thleng min lo en sak turin. Kan sawm chu a ni. Chuan hei helai hi an campus a lo ni ta a. Tihianin classroom te office te a awm a, he lampangah hianin a ep lamah hian building a awm bawk a ni. Chung te chu a ni a, helai hianin fel deuh deuh mai pahnih an lo awm a, kan channel te an lo subscribe dawn nih chu. Helai hi principal office kan nichina kan hmuh kha a nia. Helai hi a chhak lampang a opposite a sang deuh hlek atang kan han chhuk lak ve a chhuk lak tih ila chhuk lutuk lo a a in ep tha khawp mai a Mizoram Polytechnic Lunglei building campus hrang hrang an neih te kha kan han la kual a tihian hei tlai hian silver jubilee monument a awm a helai hian set waiting set ang chi kha lian lutuk lo a awm a chuan. Helai hian hall a awm bawk a ni chung chu helai vela nihphung hi nia hei ti hianin tlang ruam deuh inkar a awm a nih vang hianin a ruam lai tak hi an campus pui ber main campus kha a lo nia titah a tlang chhip lamah khanin thawktu quarter te a awm a tin thlang lamah khawn principal quarter te girls hostel te a awm a kan kal hman tawh kher lo maithei a tin a kal na a zuk thlang hret a chung te pawh chu. Kan la kim lo mai thei a, amaherawhchu hei hi an hmun hma vel a pui lai ber chu nia kan chhui tawh ang khan helaiah hianin makpa sangkang par mawi lutuk mai lo awm a hei mawi khawp mai heng te hi phun teuh sela campus a chei mawi viau dawn a ni chung chu hei an hmun hma awm dan vel chu a ni e. Heng lai hmun hi polytechnic a a thawk tute ho quarters a ni a hei an. Quarters vel pawh an hmun hma vel a fel fai a nuam khawp mai helai pawh hian a awm thla nual a chuan a thlang lampangah khuan hrangchal kawn veng a awm a chung chu a awm dan hi a ni a hei lunglei ah Mizoram Polytechnic thawk tu te ho quarters vel a ni heng lai hi he quarters na nana chu a hmun hma an ti fel fai khawp mai chuan. Heng lai te pawh hi hei an plant te a awm nual a heng garage te pawh an nei tha a nih hi chuan heng lai vel hi a thawk tu ho quarters a ni e hei saw saw luah tu te pawh an awm a nih saw an sar te ho an niang an miss te ho an niang kan la kual zel ang a. Lai hmun vel hi chu khut laia an administrative building leh an classroom vel nen kha chuan a inhlat deuh hlek na chungin a lawi len erawh chu heng lai vel hi chu nuam khawp mai a ni. Chuan heng lai velah hianin kawng a kal thla bawk a, heng lai vel hi thawktu ho quarters vel chu an intifai tha khawp mai. Heng lai vel hi kan han la kual thuak thuak a ni. Polytechnic campus chhungah hianin tanky tha deuh deuh mai a awm nual mai a, chhiar theih chinah hian tanky ruah tui khawlna nge ruah tui kher lo pawh connection tui pawh a ni maithei a, tanky hi paruk pasarih dawn a awmin ka hria, heng lai hnaiah hianin khi an en ila tanky awm tha em em a thawktute hi chuan tui an hniang hnar viau tur a ngaih a ni. Heng ho hi phui tha vek a nih phei chuan hei kawng sir tawn tawn ah hianin tanky lo awm tha em em a tichuan helai hi an quarters vel atanga a tlang chhip zawnga kal chhoh khan kawng a kal chho a tlang chhip ah kawng a chhuak chho vel a ni chung chu awm dan a ni a. An hmun hma hi a nuamin a rem viau a amaherawh chuan luah hneh lo mah mah zawk a ni space a la tam khawp mai saw tanky chu kan hmu thei em tanky paruk emaw ni awm a ni tui chuan in to delh hle tur a i ngai teh ang. Polytechnic tlang chhip ah chuan hei hi lo awm a ni football an khel ve na hmun ni ngei tur a ni a hei goal post pawh te pawh a awm a amar chu chei that erawh chu ngai viau a a awn ang reng khawp mai a helai hi a tlang chhip zawl a ni thung a football te zirlai te leh zirtirtu te pawh an khel thin a ni hmel a chuan khaw kan han hawi thla a lunglei lampang lunglei luang mual te a lo lang a thei riat te pawh a lang nual a hei hi tlang chhip a a awm dan chu a ni a khu kan han hawi thla chin anga a lang phai emaw khu lampang ho luang mual second battalion M_A_P te ho awmna hmun vel bawr a ni a lang phai em aw ka hrethiam chiah lo a. Ka camera hi chhun lai ngang a nia a hriat lutuk lo a chuan heti hian tlang chhip atang chuan kan chhuk leh ang a kan fang thla zel dawn a ni tlang chhip atanga kan chhuk thla chu helai hi volleyball net te an lo in zar a tin a piah sawn hei building a awm a hei hi boys hostel ni tura ka ngai ngawt a zawh tur an awm si lo a saw boys hostel sirah pawh sawn tui zem lian deuh mai an nei a. Tui hi harsa lo tur a ngai zel teh ang, an lawmpui awm khawp mai. Hei hi Boys Hostel a nia nga, ka rin danin a thlangah pawh khan Hostel Assam type a sak a awm a. Hei a senior student deuh ho an awm nge, fa luh ngawt chi lah chu ni mang si lo a, chuan hei helai hi kawng kal dan chu a ni leh mai ta a. A thlangah sawn hei Boys Hostel ni awm tak helai hian a lo awm a, Boys Hostel tih. A nih kan ring a, a chhung te pawh saw va lut dawn chin ila tha ang. Chuan khi khi khilai khi hostel RCC a sak zawk chu a ni hme a ni a, chuan lai hi thla te chiang leh zual deuh zawk a lak han tum ila tha awm e. Hei hi boys hostel chu a ni a. Boys hostel chhung chu kan han lut phei dawn chin a, helai hian hall. Ni awm tak a nia hei ih platform te a awm a chuan bible leh hla bu ni awm tak te pawh a awm a helai hi devotion te ah function an neihna hmun te a ni maithei a ni chuan helai hi boys hostel assam type zawk chu ni hmel a hei thawmhnaw te an lo zar a chuan an hostel chhung class ten kal a ni maithei a reh ruih mai a hei heng vel hi an luah loh vel chu ni hmel a an lut phei hrim hrim teh a class kal lo te hi an awm em hei an hostel room chu tiang hian an khar lem lo a hei ka lo fang lawk a nia aw chuanin hei hei hi lan dan chu nia a nuam ah a ve reng mai hei boys hostel atang hianin kan chhuk thlir reng a chuan a administrative building vel te kha helai hian a lo lang thei a khu khulai khu lan dan chu nia chuan amaherawhchu chu lai atang hian kalkawng hi. Direct deuha kal thlak na hi chu awm lo a, chuan heng lai phei hi Polytechnic campus chhung vel te chu a awm dan vel te chu a ni a, heng vel hi a ni a, hmun hma an nei tha mahse a hmun hma hi luah zo lo deuh hlek a nih hi tiraw saw hei inmate pakhat a lo awm e. Hei hi a junior te hlakin awm tihna ami? Chuan a chhak khi mipa hostel tho nia. Eh hei in hriat dawn a maw? An sa tha dawn ami? A nuam ngawt ang tiraw? Eh hei hostel a awm tlangval hianin kum 30 chuang vel a ni tawh tih a ni chu. A rei tawh ngawt ang. Mizorama engineer tam tak lo zir chhuahna hmun kha a nia heng lai hmun hi. Heng lai a awm tawh te chuan an lung a leng ve hrim hrim ang. Chu thlir in awm chuanin he hostel hi an sa tha dawn an tih nih chu heng hei hostel room ah an lo awm nak nak a heng lai phei corridor a kal phei a kan han fang ve hrim hrim a ni e tichuan helai hi a thlang hi a thlang hi mess hall ami eh aw hei mess hall ania helai hi an chawina hmun a ni boys hostel awm thin te chuanin an lo thlir ve a nih chuanin an lung te pawh leng ve maithei a ni tikhianin polytechnic Mizoram polytechnic Lunglei an boys hostel ania sak that tur a nih avangin rei tak an luah tawh lo ang a. A chhakah khian RCC building in hostel pakhat chu a awm bawk a ni. Chung vel te chu nia hei kan han chhuak thla ve leh phawt mai a ni. Henglai pawh hi tanky lo awm leh a, Polytechnic ram chhung velah hianin tanky awm tha viau mai a, tui hian harsa lo hle turah ngai ila aw chuan helaiah pawh hian tanky lo awm leh a, hei an mess hall thlang chiah mipa hostel an mess hall thlang chiah pawhin tanky a awm a, rain water harvesting tihna ni awm tak te pawh khilai khian a awm a, ruahtui An lo khawlna hmun chu chu hei boys hostel khi a lan chhoh dan a nia Assam type building a bang tile chung rangva a skirting pawh rangva a nia a hnuai lampang chu cement in an zut a heng lai hi nichina kan han fanna khan hostel a awm te khan an sa tha dawn e an tia sa tha sela hostel nuam tak lo nei sela tin kan duhsak ang a helai hi. Boys Hostel Warden Quarter ni awm tak a nia kan zuk lut lo mai a mi mal luah te a ni hmel a khu khawlai khu quarters a lo awm bawk a ni chuan hei motor te a lo tlan thla a chuanin heng lai hi hostel a awm dan vel chu a ni helai tlangval lo kal thla khi thil ka zawt dawn helai nachina tlangval lo kal thla khan min hrilh dan chuan Girls Hostel hlui zawk a nia. Amaherawhchu Girls Hostel hi helai hi ih an luah rih lo a, thlang lamah an insawn thlai a tia khu Polytechnic bus hlui te a lo awm a, tun session atangin he hostel pawh hi an hmang leh dawn ni te pawn a sawi a, chaw tui zem lian lutuk mai a awm leh bawk a ni, tui hi nin to del a ni lawmpui a awm khawp mai. Chuan helai hi Girls Hostel hlui a nia, khutah thlang zawkah girls ho chu an awm tawh a an tia, chuvang chuan ih helai hi chuan rauhsan ta rih deuh a ni e. Chuan a thlangah te pawh khawn quarters ni awm tak ih warden quarters ni awm tak te pawh awmin ka hria, kan la kal ngai bik lo a, kan han bo ve ang reng khawp mai a, chung te chu a ni a tihian. Kawngpui tih hian Girls Hostel atang chuan a pawh ta chuan khung lai khawn classroom ten office te kha a lo awmna hmun kha a ni ta a ruam lai deuh a awm a ni hei tlang eh a tawn tawn hian tlang a awm a khat a a a ruam lai takah khanin office te classroom te a awm a chung chu polytechnic ram kan campus chhung awm dan vel chu a ni. Tichuan a tlang chhip atang chuanin Polytechnic main building administrative building te classroom te an campus hmun pui ber chu kan thleng thla leh ta a hei hetiang ang hi a awm dan chu nia kan han thlir kual vel chhin anga helai chhak atang hi kan thlir ang e vawiinah hianin ka kalna chhan chu kan naute entrance exam tur Kan han hruai a, an exam chhung hian tih tur a awm lo lutuk a, kan lo fang kual vel a ni hei, thla kan han la kual vel a, heng lai hian classroom te administrative building principal office te a ni tin hei a chhak lamah hianin ti hianin building a awm bawk a chung chu a awm dan vel chu a ni e, kan han la kual ve hrim ti hianin a lu a ding lampanga building awm dan chu heng lai hi lo ni ve leh ta tunah khian khing lai khian hall te a awm a. An exam mek a entrance exam polytechnic a lut tur entrance hei a kalpui tu te kan awm nual hlawm a ni chuan nachina kan sawi kan rawn tlang chhip kan pan chhohna kha chu helai kawng hi nia girls hostel hlui te boys hostel te khitah tlang chhip atanga chhuk leh hlek a hrangchal kawn lam epah khanin thawktu te quarters te a lo awm ve leh bawk a chung chu henglai polytechnic Campus chhung a a awm dan tlangpui chu nia helai hi an hmun laili leh a pui lai ber a ni thung a hei motor parking te sir tawn tawn a awm a khulai khuanin bus te ding a piah khaw canteen te ania chuan heng lai hi a awm dan chu nia chuan hei ih helai hianin eng nge ni kal chhohna a awm a chulai chu kan han kal chhin dawn a a chhip khi. Lab an ti a, hei lab kal chhuahna lah hianin railing leh step te a lo awm ve leh bawk a ni. Chuan helai hi lab kan pan chhip pakhat atang hianin kan han thlir thla leng a, amaherawhchu hei thing ten a hliah avangin hei hi an hall te a hnuai te hi classroom a ni awm ka hre lo a, chung vel te chu a ni a, chuan khulai khu kawt zawl a lo ni leh a. Chuan heng lai hi an lab vel chu a lo ni leh ta, lab kan kal hma hianin kan han thlir chho leh thuak ang a, khilai khi boys hostel vel kha a ni khi thlang khi mess hall te boys hostel te a nia hei tui zem khi an nei tha em em a kan hmu thiam ang chu maw. Chuan heng lai hi kan sawi tawh ang khan an main building ber lai te chu a lo ni leh ta hei polytechnic lab kan han lut chho a hei pawh hi hei hemi tlang hemi ruam atanga chho a a tlang chhip laiah hianin a awm a ni ka hah khap mai ka thaw deuh hlawi hlawi a ni. Chuan hei helai hi an building kha a inkal pawh thei a tlai hianin hei in inkal pawhna tha tak a awm a ni. Chuan a piah hi hei main building hnung lampang kha library a ni ve thung a, hei hian library building te a nia hei lab hydraulic lab tih te ahh fluid machine fluid mechanics lab tih te a nia ragging an phal lo a ragging. In any form is strictly prohibited tih te pawh lo inziak a, engti kawng mahin ragging mi mahni ai nau zawk te zirlai maw tih duh dah maw lo hnuai chhiah a, khang ang an chunga hleilen kha phal loh tawp a ni tih an lo tar khulh khulh a ni. Technical Institute ah hian hemi technical zirna hmunah hian tun hma chuan engineer te doctor te hian in rek nasa thei em em a, amaherawhchu chu India sorkarin a phal tawh lo a ni chungte chu. Kan fan pah hian kan han ti kual ve hrim hrim a ni. Hei he lampang hi ah building pui ber a hnung lampang a nia kan sawi tawh ang helai hi library building a ni ve thung a ni. Helai hi Lunglei Polytechnic kan han fang chu heng hi pawn man hla kan ti khawp mai. Hei helai hi an laboratory a ni a chuan a piah pawh hian lab a awm a kan han thlir phei zel ang a lab pawh an nei tha khawp mai amaherawhchu chhung hi changtlung an tih erawh chu kan hre lo a building na nana hi chu a tha a ni lab a lo awm phei zel a chemistry lab tih te a nih hi heng lai hi a tawp thleng hian kan fang ve hrim hrim ang an lab te hi. A hman tlak em tih chu kan hre chiang lo a, building na nana chuan nei tha a, sorkar hian ITI te polytechnic te hi funding hi pe tam tawk lo deuh em tih te pawh hi ngaihtuahna awm ve thei deuh mai a nia, engpawh chu ni sela kan han fang kual zel ang a, lab building hi hei ti hian a tawp ringawt a ni hi, umm chuan keini ho hi chu kan naute ho exam hruai a kal kha kan nia. Kan hun awl kan ngah ang reng phian a, kan han ti kual vel nawk nawk a nih hi. Chuan saw lai saw lungpui zawl a lo lang a, heng lai Zobawk leh lungpui zawl Hrangchal kawn vel hi training na neuh neuh a awm a, khulai lungpui zawl khulai lo lang mawngah pawh khawn VFA hei veti ho Veterinary Field Assistant an tih ami VFA ho training na hmun a ni ve bawk a lungpui zawl. Awm a, Lungpui zawl chhak chiah chu Hrangchal kawn a ni. Hrangchal kawn leh Lungpui zawl thlangah hian Zobawk a awm ve leh bawk a, chungte chu a ni e. Hei Polytechnic Lab kan fang a, an library te khu kan chu kal hman tawh lo mai thei a, seminar hall te pawh a ni bawk a nih chu library leh seminar hall inkawp a ni ang. Khu hei hian seminar hall leh an library te a ni a. Chung chu helai hi an campus awm dan vel chu ni e. Hekhai Polytechnic a training tawh chhuak hi Mizoram hian tam tawh khawp a, an lung te pawh leng ve mai thei. Polytechnic bus a rawn tlan chhuak a, khawi lai nge a pan dawn ni bus a rawn tlan chhuak mek a ni. A ruak vek leh nghal a khu. Helai hi an main building hnung lampang. A ni ve leh thung a chuanin library building a ni hmel a heng lai phei hmel seminar hall tih te a ni hei gate a lo awm a chuan heng lai hi kan han lut phei ve leh chhin hrim hrim ang e. Helai hi kawng hi tawp deuh mai a mawni a inkal a nih hi aw hei library chu a nih hi Mizoram Polytechnic Lunglei library a nia Pu Lalthanhawla'n kum 2018 ah hawn a nih hi hei a lo inziak a tlaiah hian library cum seminar hall tih a ni. Hei chhung vel chu kan la lo mai ang a saw kan lang vel a ni sa chuan hei library building chu ni a. Chuan khi lai khi nichina kan thlir an lab awmna tlang pheiah khanin lab a awm bawk a ni. Helai kawng hi tlang phei tur ni awm tak chuan hnim em em bawk si hriatthiam a har khawp mai. Helai pawh hi hi eng emaw ni lab pakhat chu ni mahse an rauh san deuh chu ang bawk a chung vel chu a ni. Funding an hmu tha lo aniang Mizoram Polytechnic hian a nih tur ang hi chu a ni lo ve deuh hlek mai thei a ni. Kan rin thu nia engmah chiang tak pawh chuan kan hre chuang lo a, a chhan chu maintenance na tur fund te hi awm loh chuanin. Maintain hi tha taka enkawl hi har ve hrim hrim a, building a ni emaw office a ni emaw khatiang ang kha a nia hei helai te hi an practical tih na mawni khawl eng eng emaw te pawh a awm khawlai chhungah khuanin chung chu a hnung lampang a ni ve thung a ni heng lai hi hian Mizoram Polytechnic Lungleiah kan awm mek a an campus chhung te thla kan rawn la kual dawn a hei tuna kan hmuh lai hi an hall a ni a a luh lampang lunglei la tanga luh chho ah chuanin ding lampangah a awm a chuan heng lai hi an campus chhung an main building kawt vel a ni a tlang ruam deuh laia an main building hi a awm a administrative building te office te a awm a principal office te chung vel chu heng lai atang hian kan han la kual a nih hi. He lampang hi kan han fang phei leh chin anga helai hi hei hei hianin ting hianin eh pangpar hnah mawi chi te kha a lo awm kual a tihianin hei helai hi an main building luhna. A lo ni ta sawlai saw institution campus tih te intar a nih hi chuanin heng lai hi kan fang phei leh ang chuan hei helai pawh hi monument ni awm tak eng emaw ni chu a awm a chuan heng lai te hi kan han fang kual vel chhin dawn a ni polytechnic lunglei. Ka lo zir tawh thin te chuanin henglai hmun hma vel hi an hre chiang viau ni rinawm a marawh chu la kal ngai lo te la hmu ngai lo te pawh awm thei a nia chung te chu kan han la kual vel a hei helai hi ih canteen a ni a helai hian canteen tha deuh mai an lo nei ve bawk a ni chu khu lampang lo lang khu hrang chal kawn veng a ni hrang chal kawn lampang a nia kan sawi eh thui lutuk lo ang a thlang khu lungpui zawl a ni leh a chuan zo bawk te a ni chuan heng hi polytechnic building an campus an main building vel bawr office kawt vel classroom kawt vel te a ni a hei hi kan hmuh thiam dan leh kan thlir thiam dan chu a ni ve zel a ni tikhanin han comment chiam tur a awm lo a han sawi lutuk tur awm lo a heng lai te hi ih tikhianin an office an kawt vel a nih avangin campus ah chuanin a main ber tih te pawhin kan sawi thei awm e chungte chu.